Pathian thu thianghlim hmun thumah kan chhiar ang a, a hmasa berin Psalm 42na chang 11 thu lo ngaithla ang u. Psalm 42 chang 11 thu. Aw ka nunna, engah nge i kun reng? Engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh, amah chu ka la fak dawn si a, ka hmel tidamtu leh ka Pathian chu. Pathian beisei rawh, amah chu ka la fak dawn si a. Chanchin tha Johana ziak, bung 16 chang 33. Johana bung 16 chang 33. Heng thu hi in hnenah ka sawi tawh hi, keimahah hian inthlamuanna turin. Khawvelah hian hrehawmin in awm thin, nimahsela thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta, a ti a. Khawvelah hian hrehawmin in awm thin, nimahsela thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta, kan Lal Isuan a ti a ni. Rome khua mite hnena tirhkoh pawla lehkhathawn, bung 13 chang 11 atangin chang lar tak mai lo ngaithla ila. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh har a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rintirh lai ai khan kan chhandamna chu a hnai ta zawk si a. Zan hi a ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta e. Chuvangin thima Thima thil tih chu paih ila eng thuamin i inthuam ang u. Chhuna awm angin mawi takin i awm ang u. Zuin buai leh zurui a awm lovin, hur leh inngaih hmanga awm lovin, insual leh in it sik a awm lovin, Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang, intisa chakna puitlin turin engmah insiam suh u. Pathianin a thu kan chhiar te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Vawiin chawhnuah hian kan ngaihtuah ho tur atana kan thlan chu tunlai huna kan mamawh thil pathum tih hi a ni tawp mai a. Thupui pathum ang deuhin then thumin kan sawi ang a. A hmasa berah chuan beiseina chungchang hi han sawi kan duh a. Hei kan khawtlangah ngei pawh hri kai te kan han nei ve ta a, mi pariat lai mai tiang hian enkawl mek kan han nei ve ta a ni a. A bik takin Covid 19 hri vei mek, hri kai leh vei mek ten he thu hi kan mamawh zual niin kan ring a, beiseina Hei hi mihringah kan neih tlat phawt chuan kan hmabak thim ang deuh leh huphurhawm deuhin lang thin mahsela, beiseina hian min chawi kang thei a ni tih hi tun hunah hian kan hriat chian a pawimawhin kan hria a. Beiseina hi eng ang deuh hi a ni a. Eng hi eng anga thim chhah berah pawh Te lua awm loin eng chu a eng thei vek mai a, eng anga thim chhah ber pawh hmachhawn sela, eng te tak te de set set pawh ni sela, thimin a khuh zo ngai lo a ni. Chutiang ang deuh chuan beiseina pawh hi kan hma bak a thim viau emaw kan dinhmun a chhe viau emaw pawh ni sela, beiseina tlem te kan neih pawh hian, Chu kan hmabak thim tak hneh thei tur chuan min tanpui thei thin a ni tih hi vawiinah hian kan hriat hmasak a pawimawh a. Beiseina nei tlat te hi hneh theih loh nun neitute an ni tih ten an sawi thin a. Tin, doctor pakhat cardiologist, Lung lam enkawl thin, lung natna lam enkawl thin mithiam pakhat chuan, Beiseina hi damdawi dang zawng zawng aiin ka hmang tangkai zawk a, engkim deuh thaw hi a ti dam thei a ni, a ti hial a ni. Doctor a ni a, a hmaah a enkawl tur damlo an rawn inlan thin a, chutiang ang damlo rilru hnual tak mai leh natna chhe tak nei nia inhria, natna chhe tak kawl nia inhria mang ang em em mai te chu counselling a lo pe thin a, chutah chuan beiseina an neih thar theihna turin ṭan a la nasa em em thin a ni. Chutiang anga damlo berin beiseina a neih tlat chuan dam leh beiseina te a hma bakah thil eng tak mai thleng leh tura beiseina a neih phawt chuan. Chutiang ang mi chuan damna hi a takin an chang ngei ngei a ni tiin a sawi thin a. Tin, an damna an enkawlna ah pawh hian an dam chak bik a ni tiin a sawi bawk a ni. Beiseina neitute hi tihdam an awl lehzual a ni tih hi a hmuh dan a ni. Khawvel indopui pahnihna hun lai khan tan in hrehawm tak takah mi tang an awm thin a, khanga mi tang hrehawm tak tak mai te an zir chianna ah khan beiseina nei fan fan te chauhin an tuar chhuak a, damin an chhuak thin a ni an ti a ni. Chuvang chuan beiseina hi hmun hrehawma kan awm lai te, hun khirh tak ina min nan lai te, natna kan tawh lai te, mang ang taka kan awm lai te hian beiseina hi damdawi tha tak a ni tih hi tun hunah hian kan hriat chian a pawimawh hle in kan hria a. Zawlnei Jeremia lehkhabu ah khan kan hmu a, bung 24 chang 11 ah ti hian kan hmu a, Nangni lama ka rilru put zia chu ka inhre si a, in hun hnuhnung tawpah chuan beiseina pe tur cheuhin thil tha lo ni loin thatna ka ngaihtuah asin. Tin, mi lamanga ka hnenah in rawn tawngtai anga ka ngaithla ang che u. Mi zawng anga in thinlung zawng zawnga mi zawn hunah chuan mi hmu ang, tiin Zawlnei Jeremia ka hmangin Pathian a rawn inpuang a ni tih kan hria a. Kan Pathian hi thil chhia min petu a ni lo a, kan hriselna min tihchhiat saktu a ni bawk hek lo va. Mi hrisel lote ti hrisel leh thintu, dam lote ti dam leh thintu, beidawngte pawh beiseina thar pe leh thintu, chutiang ang Pathian chu kan nei a ni tih hi vawiinah hian hre thar leh ila. Tihchhiat hi Pathian hna a ni ngai lo a, siam thar hi Pathian hna a ni zawk a ni. Chuvang chuan chutiang ang hna neitu kan Pathian chu vawiinah hian beisei tlat ila, nun beidawng deuh te, hmabak thim deuh nia inhria te kan lo awm a nih pawhin mahni inkhawngaih a, mahni inlainat a, indawmkun te kan lo awm a nih pawhin chutiang ang mite tana damdawi chu Pathianah a awm a ni tih hi Tun hunah hian i hria ang u. Hei kan khawtlanga Covid 19 hri vei hri kai enkawl mek te phei chu kan hriat angin thenkhat phei chu mikhual kan ni a, mahni chhungte han hmuh mai mai theih bawk si lo, kan mikhualna hmunah, kan hnathawhna hmunah tiang hian hri kan han kai a, dah hran ngaiin, enkawl ngaiin kan han awm a nia, kan inlainat khawp mai a. Mahni lam inkhawngaihna pawh kan nei lian thei viauin kan ring a, chhungte duh duha han hmuh theih awm bawk si lo, mahni khua ni lo, mahni veng ni lo, chutiang ang hmunah chuan tunah natna kan han tuar a ni a. Amaherawhchu chutiang ang mite pawh chuan vawiinah hian kan hriat atana kan induhsak chu chutiang ang dinhmun khirh tak mai lo tawng ve tawhtu chuan Sama Tiang hian a rawn phuah chhuak a ni tih kan hria a, Aw ka nunna, engah nge i kun reng? Engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh, tiin Pathianah damna awmzia kha a rawn puang chhuak a. Vawiinah pawh hian hri kai enkawl mek te, tin, hri kai ve mai hlauhthawnawm taka awm mek, home quarantine mek, positive contact kan neih ho te pawhin Lo indawm kun mai lovin vawiinah hian Pathian i beisei ang u. Chu kan Pathian chu min tidam lehtu Pathian a ni dawn a, damna min pe leh theitu Pathian a ni a. Pathian beisei rawh, ka hmel tidamtu leh ka Pathian chu, tia Psalm-a kan hmuh ang hian, kan Pathian hi min tidamtu a ni angin vawiinah hian amah i beisei ang u. Thil chhia min petu ni lovin thil tha min petu a ni tih hria ila, mihring hian kan thiam chu thil tha khalh chhiat hi kan thiam em em mai a. Thil tha tak te, khawl tha tak te, bungraw tha tak te kan lei a, kan hmang a. Kan khalh kan khalh a, a tawpah chuan kan khalh chul a, kan ti chhe leh thin a ni. Amaherawh chu kan Pathian ve thung erawh hi chu thil chhe tawh leh thil chuai tawh pawh ti nung thar leh a, ti chak thar leh thintu, siam thar leh thintu Pathian a ni a. Kan pawn lam mihring hi lo awng rawp telh telh pawh ni sela, kan chhung lam mihring chu siam thar zel a, chatuan siam tharna a min hruai lut duhtu, min hruai luh tumtu Pathian a ni tih hi vawiinah hian hria ila. Chuvan chuan kan Pathian hian tunah dinhmun chhe tak leh mangang taka kan awm lai hian min tihchhiat belh chhah dawn lo a, min tung ding leh dawn a ni tih hi vawiinah hian i beisei tlat ang u. Isaia bung 42ah Lalpa chhiahhlawh rawngbâwl dan tur kan hmu a, hei hi Lal Isua rawngbâwlna tarlanna a ni tih a ni a. Chumi-ah chuan thu mawi tak mai, hrilhfiah ngai tak mai si kan hmuh chu luang sawp a ti tliak fi thla lo vang a, lakhu pawh a ti mit hek lo vang tih kan hmu a. He thu hi a awmzia chu luang sawp chu kan hria a, a dinhmun a chhia a. Chutiang anga luang sawp chu a ti tliak law law dawn lo a, a ti chhum law law dawn lo a, a tung ding thar leh zawk dawn a ni tihna a ni a. Tin, chu bakah chuan lakhu tih hi khawnvar phita chau taka alh che che sawina a ni a, chutiang ang pawh chu a ti mit dawn lo a, a ti nung thar leh zawk dawn a ni tih kha Lal Isua rawngbâwl dan tur Zawlnei Isaia hmanga puan lawk a awm kha a ni a. Chu Isua chu vawiinah hian kan hnena awm hi a ni a. Chuvan chuan dinhmun chhe taka ding mek te tihchhiat belh chhah hi kan Pathian thil tum a ni lo va. Chu ai chuan tih nun thar leh tun din leh hi kan Pathian zia a ni. Kan Pathian thil tum a ni tih hi hria ila, vawiinah hian beidawng kan lo awm em? Mahni inkhawngaih kan lo awm em? Rilru a rum kan lo awm em? Chutiang kan awm a nih chuan, Dinhmun chhe taka ding nia inhria kan lo awm a nih chuan Pathian beisei rawh, amah chu ka la fak dawn si, a ka hmel tidamtu leh ka Pathian chu tiin Pathian hnen lam i hawi ang u. Pathiana beiseina nghat tlat thin te hi a tawpah chuan an beisei leh an duh chu pekin an awm nge nge thin a ni tih i hria ang u. Pastor pakhat David Yonggi Cho an ti a, Korean pastor a ni a, Chu chuan thingtlanga a rawngbawlna hmunah rawngbawlna-a han vei vah velna turin saigul a mamawh a, thirsakawr a mamawh a, tichuan Pathian hnenah a dil ta a, Lalpa, saigul ka mamawh a ni, rawngbawlna ka vei vahna tur vel hian engtin nge ka neih ve thei ang, saigul min pe teh tiin Pathian hnenah a dil chawt mai a. Tah chuan Pathian chhanna a thinlung a lo thlengah chuan Saigula chuang anga inhmu tlat turin Pathian chuan a rawn ti ta a, mak a ti khawp mai a. Saigula chuang lo pui chuang anga inhmu tlat turin Pathian chuan a ti ta tlat mai a ni. Mahse chu chuan awmzia lo nei khawp mai a, khatia Saigula chuang anga a inhmuh tlatna khan Saigul nei ngei ngei tura ṭan lakna kawngah a pui a. Chu chuan reiloteah chu a beiseina a a rinna mita Saigula chuang anga a inhmuh tlatna chuan a tak a thlentir ta a, Saigul tha tak mai rawngbawlna a hman tur chu reiloteah a nei thei ta a ni an ti a. Vawiinah hian keini pawh dinhmun tha loah kan ding a ni maithei, hri kan kai a ni maithei, kai hlauhawmah kan awm mek a ni maithei, kan khawtlang te pawh kan in lockdown a, kan ngui rih a ni maithei. Mahse, vawiinah hian kan hriat atana kan duh chu Heti mai mai reng tur hian Pathianin min siam lo tih hi kan hriat a pawimawh a, heti mai mai hian kan awm reng dawn lo tih hi vawiinah hian rinna mitin i hmu lawk ve teh ang u. Pastor David Yanggi Cho chu Saigula duh a, Saigula chuang anga inmitthla tlat tura Pathianin a ti ang khan vawiinah pawh hian keini pawh kan hma bakah Khawvel eng tha zawkah, khawvel ralmuang zawkah, hri len lohna khawtlang, hri len lohna chhungkua, hri kai awm lohna chhungkua, positive awm lohna chhu, positive contact awm lohna chhungkua, chutiang anga kan cheng leh laia te chu vawiinah hian ho i mitthla lawk teh ang u. Nakinah chuan chutiang ang chhungkuaah chuan ka cheng leh dawn a ni tiin beiseina nen kan rilru i ti pau khauh teh ang u. Lalpa beiseitute u chak takin awm ula, in thinlung chu intihuai rawh se tih ang khan, tuna lockdown ang hian ka awm reng dawn lo, min lockdown reng dawn lo, min khung hrang reng dawn lo, min home quarantine reng dawn lo. Nakinah chuan he kan in ngeiah hian thenrual te pawh an la rawn leng lut leh ang a, thenawm khawveng te nen pawh kan la inban tawn leh ang a, kan la titi tlang ang a, kan la nui za leh ang a. Nakinah chuan hlim takin, dam takin, hrisel tha takin kan la awm leh dawn a ni tih hi tun hunah hian beisei ila, chu kan beisei ngei mai chu kan mitthla hian lo hmu lawk bawk sela, chutiang ramah chuan rinna in lo cheng lawk bawk ila, nakinah a takah Pathianin min hruai lut dawn a ni. A tak chu nakinah Pathianin min hmuhtir dawn a ni tih hi i beisei tlat teh ang u. Chuvang chuan tun hunah hian kan dinhmun a che rih a ni maithei. Mahse, he khawvelah hian hetia ral mai tur hian Pathianin min siam reng reng lo tih hria ila, dam chhan neiin min siam a, he hri hmanga min hmeh mih mai mai hi Pathian tum a ni lo ang tih hria ila. Tin, lockdown leh home quarantine a min dan char reng hi Pathian thil tum a ni lo tih hi hre bawk ila. He khawvelah hian hmabak tam tak kan la nei a, tih tur tam tak Pathianin kan koah a la dah a ni tih hria ila. Chutiang kan ti leh lai te, kan hlen leh lai te, chhungkaw tana tangkai taka kan inhmang leh lai te, kan hna theuh kan thawk leh lai te, Pathian chibai kan buk leh lai te, Pathian biakina kan inkhawm a, Pathian kan fak a, kan zai a, kan lam a, thu kan ngaithla leh lai te hi ho rinna mit in i lo tem lawk leh teh ang u. Chutiang ang hmunah chuan kan mitthla in i indah teh ang u. Chu chu beisei tlat bawk ila, beiseina nen thlir ila, plan tha zawk, ruahmanna tha zawk nen nakinah chuan chutiang khatiang chu ka tih leh theih hunah chuan a hmaa ka tih thin aia tha zawkin ka ti dawn a ni. Ka hna ka thawh leh theih hunah chuan a hma aia taima zawkin ka thawk dawn a ni. A hma aia dik zawkin ka thawk dawn a ni. Pathian ka fak leh theih hunah chuan a hma aia uar zawkin, Pathian thu ka sawi leh theih hunah chuan a hma aia uar zawkin, chutiang ang zel chuan kan hma bakah hian a hma aia tha zawk tur kha plan lo nei ila, ruahmanna lo nei ila, chu ruahmanna kan neih chu kan hlen lai te hi kan mitthlain i lo hmu lawk ang u, kan beiseina in i lo tem lawk ang u. Chutiang anga beiseina a hma lam eng hmu tlat thin mite chu A tawpah chuan an beisei chu an tawng leh nge nge thin a ni. Mi tam tak chu zirtirtute pawh kan ni. Naupang nitin school-ah te, Sunday school-ah te kan zirtir leh hun a la thleng leh ang. Chutiang ang hunah chuan a hma aia tha zawkin ka zirtir dawn a ni, a hma ka tih dan aia duhawm zawkin ka hlen dawn a ni tia chutiang ang zawnga kan ngaihtuahna te pawh lo seng lawk turin vawiinah hian kan insawm a. Plan tha tak mai, ruahmanna tha tak mai lo nei tur te, chutiang ang tihhlawhtling tihlawhtling thei ngei tur chuan Pathianin min hruai leh dawn a ni tih beisei tlat turin vawiinah hian kan insawm a ni. Pathian beisei rawh, amah chu ka la fak dawn si a, tia Psalm phuahtuna sawi ang khan nang leh kei pawh hian Pathian beisei tlat ila, Amah kan la fak leh dawn a ni. Amah kan la be leh dawn a ni. Kan hna te hi Pathian zarah kan la hlen leh dawn a ni. Kan tih tur tul ti thei hian kan la awm leh dawn a ni. Kan chhungkua hi kan la dam leh dawn a ni. Kan hrikai hi Pathianin min la min la laksak dawn a ni. Min ti dam leh dawn a ni. Home quarantine te, lockdown tuar mek te hi min la chhuah zalen leh dawn a ni tih hi Vawiinah hian i beisei tlat ang u. Chutiang anga beiseina nei tlat mite chu tih chak tharin an awm thin a, chhanchhuahin an awm thin a ni. Communist zel tang pakhat Alexander Solzhenitsyn-a chanchin hi a ngaihnawm khawp mai a, a beidawng em em tawh mai a. A tang hlum tawh dawn niin a hria a, chu tan in chauh chu a khawvel neih chhun ni tawhin a hria a. Tah chuan thi ral mai mai tur niin a inngai tawh a. Chuvang chuan a thih hun hun chu a zalenna hun tur nia a ngai a, a thih hma poh leh a nuamsa hma turah a inngai tawh a. Tichuan chaw an rawn pek thin, chhe tak mai tlem te an rawn pek thin te pawh chu ei duh lovin a rukin a paih a. A taksa tihchhiata reilote a chau a thih mai kha a tum tawh a ni. Chutih lai chuan a thianpa tang ve chuan beiseina lian tak mai a nei tlat mai si a. A thianpa Alexander Solzhenitsyn-a chuan beiseina a neih ve theihna turin Pathian thu a hrilh ngam si lo va. Pathian thu a hrilh ngam si lo va, tichuan a tih theih dan ang tawk a tiin a hma a vaivut ah chuan cross lem a va ziak ta a. Chu cross lem a va ziah chuan Alexander Solzhenitsyn-a chu beiseina thar a neih tir leh ta a. Chu beiseina thar a neih chuan. Chu tan in atang chuan chakna thar a pe leh ta a, tang reng chungin a la chhuak leh dawn a ni. Lal Isua Krista zarah chu tan in chu a tawpna tur a ni dawn lo a ni tih kha a beisei tir ta tlat mai a. Chu chuan chakna thar a pe a, nakinah chuan chu tan in chu a chhuahsan leh thei ta a ni. Chuvan chuan vawiinah hian keini pawh beidawng takin kan lo awm tawh a ni maithei e. He kan khawvel chhe tak mai leh khirh tak mai kan hman mek hi heti reng ringawt tur emaw, hetianga tawp mai tur emaw ah hian kan lo inngai a ni maithei. Hei chauh hi kan khawvel neih chhun emaw kan ti a ni tawh maithei. Mahse Pathianin zalenna min la pe leh dawn a ni, min la chhan chhuak leh dawn a ni tih beiseina nen vawiinah hian Lal Isua Krista kan Pathianah beiseina nghat thar leh ila, Psalm phuahtuin Pathian beisei rawh, Amah chu ka la fak dawn si a, ka hmel tidamtu leh ka Pathian chu a ti ang khan, vawiinah hian min tidamtu Pathian kan nei a ni. Tinatu Pathian ni lo, tichhetu Pathian ni lo, tidamtu Pathian kan nei a ni tih hria ang u. Hmanlai mite chuan Phubalatu Pathian tih ten an sawi thin a, tin hremtu Pathian te an nei thinin an sawi thin. Mahse keini Pathian erawh chu zah ngai thei, mi khawngaih thei, lainatna khat leh Mi tung ding thin, siam thar thin Pathian a ni tih hria ila, chu Pathian chu vawiinah hian haw u, i beisei thar leh teh ang u. Tin a dawt lehah chuan kan mamawh pahnihna chu thlamuanna hi a ni a. Kan khawvelah hian thlaphanna lam zawng mi tan chuan thlamuang miah loa thlaphang reng renga awmna tur hi hian chance a sang khawp mai a. Hlauh tur hi zawn chawp phei chuan a tam em em mai ang a. Chuti khati chuan ka chungah hian a lo thleng mai ang a tih reng rengin Thil hlauhawm miah loah pawh hlauh tur hi a dap chawp thei a ni. Eizawnna kawnga tlak chhiat te pawh kan hlau a, sumdawnna tla chhia, sumdawnna kawnga tlak chhiat te pawh kan hlau a, kan hna chan te pawh kan hlau a, tin natna tuar te pawh kan hlau a, thihna te pawh kan hlau thin. Heng ang zawng zawng karah hian kan Pathian erawh chuan thlamuang turin min duh tlat mai si a, chu chu vawiinah hian kan mamawh em em nia kan hriat avangin thlamuanna chungchang hi kan mamawh pahnihnaah chuan han ngaihtuah ta ila. Mi thenkhat chuan kan sawi tak ang khan hlauh tur dik tak a awm lai pawha hlau chuang lo kan awm a, tin hlauhawm miah lo sawi hlauhawm chawp reng mai pawh kan awm a ni. Hlauh miah loh tur chi, hlauh awm a ngai tlat te pawh kan awm reng mai a ni. Psalm 53 chang nga hlauhna reng reng awm lohna hmunah chuan hlau em emin an awm a tih ang deuh khan hlauh awm miah lo insawi thaih chi hi kan awm ve bawk a ni. Amaherawh chu kan khawvel hi kan hriat angin tawrhna hmun te, hrehawmna hmun te, hrilenna hmun te, indona hmun, insawichhiatna hmun, intaina hmun, intihhrehawmna hmun a ni tih chu kan hria a ni. Amaherawh chu chutiang anga hrehawm taka kan awm lai chuan kan Pathian thu chuan thlamuang turin min ti tlat mai si a ni. Kan Lal Isua khan khawvelah hian hrehawmin in awm thin. Nimahsela thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta, a ti tlat a ni. Engati nge hetiang hian a sawi theih mai le? Kan Lal Isua'n khawvel ka ngam ta a ti. Thlamuang turin min ti a ni. Ani leh engtin nge kan thlamuan thei ang? Engvangin nge thlamuanna chu kan hmuh thei ang kan tih chuan a ngamtu Lal Isua Krista kan neih phawt hian thlamuanna chu kan nei thei thin a ni. Hmun ralmuangah te, hun ralmuan lai te a Pathian nei tlat thin, Pathian hnaih tlat thin te hi hmun hlauhawmah an thla muang thin a. Amaherawh chu hmun ralmuangah, hun ralmuangah Pathian hnaih duh lo tlat te erawh hi chu Hlauhawm a lo thlen hunah an chi ai fo thin a ni. Chuvan chuan vawiinah hian thlamuanna kan neih theihna tur atan chuan a pawimawh hmasa ber chu kan Lal Isua Krista neih hi a ni tih hi i hria ang u. Kan Lal Isua'n khawvelah hian hrehawmin in awm thin, nimahsela thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta a ti a. Khawvel ka ngam a tih hian khawvela chhiatna awm zawng zawng te, natna zawng zawng te, tuarna zawng zawng te ka ti tawp ta vek e a tihna lam a ni lo va. Amaherawhchu chung ang zawng zawng chakna chu ka phet tawh a. Chung chakna zawng zawngin a tihchhiat theih loh nun chu ka pe tawh cheu a ni min tihna a ni. Chu chu vawiinah hian kan hriat chian a pawimawh. Khawvel ka ngam ta a tih hian indona zawng zawng ka ti tawp ta, hrileng zawng zawng ka ti tawp ta, natna zawng zawng ka um bo ta a tihna lam a ni lo va. Indona in a tihchhiat phak loh, hrileng in a tihchhiat phak loh, natna, natna rapthlak ber nia kan hriat te, cancer natna te, mi tam takin an thihpui thin ang natna pawhin a tihchhiat phak loh nun ka pe tawh cheu a ni, min tihna zawk a ni. Tum khat chu Burma ramah khian thuhriltu pakhat a kal a, chutah chuan permit nei mang si loin khaw hrang hrang a fang kual a, Burma sipai sual deuh ho khan an lo man ta a, khawnge i permit tiin an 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 zawt a, chutah chuan Lal Isua thusawi khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam tinreng hnenah chanchin tha chu hril rawh u tih hi ka permit chu a ni a ti a. Anni Pathian ring ve lotu, Lal Isua ring ve lotute chuan an man a, an vaw nek mai a. Nasa em emin an sawi sa a, tan inah an khung a. Tah chuan tan ina lo awm ve pakhat chuan, E khai thianpa, an va vaw an va vaw nasa che vele aw tiin a hliam te, a hliam tuar te khawngaih tak mai chuan a lo va tuarpui a. Tah chuan chu thuhriltupa chuan, Burma sipai ho hian min vaw fuh reng reng hlei nen. Burma sipai ho vuak nat phak loh nun hi Lal Isua'n min pe alawm a ti ta daih mai a. Khang sipai sual tak tak te leh an talh fiakina a tih a khawih phak ve loh nun a neih kha ani chuan a hmu daih mai a ni. Chutiang ang nun neitu chu hliam hrehawm taka tuar karah pawh a hlim tlat mai a. A hahdam tlat mai a, a thla a muang tlat mai a ni. Chuvan chuan vawiinah hian hri a leng a ni thei e, hri kan kai a ni thei e, hri kai ve mai hlauhawmah, dinhmun hlauhawm takah kan ding ve mek a ni thei e. Eng pawh ni sela, kan dinhmun chu eng pawh ni sela, hri in a tihchhiat phak loh nun Lal Isua'n min pe a ni tih hria ila, Khawvel natna chi tinrengin a tihchhiat phak loh nun kha Lal Isua Kristan min pe a ni tih hria ila. Khawvela thil tichhe thintu natna te, chhiatna chi hrang hrang chunga roreltu Pathian kan nei a, chung zawng zawng ngamtu Lal Isua Krista chu kan nei a ni tih hriain vawiinah hian ho thlamuang takin awm i tum teh ang u. Thlamuang takin awm rawh u, keiin. Khawvel ka ngam ta kan Lal Isua'n a ti a ti a ni. Chuvang chuan heng Covid Covid 19 kan tih te pawh hi hrang viau mah sela, vawiinah hian Covid 19 in a tihchhiat phak loh nun neitu ah kan Pathian hian min siam tawh a ni tih hi i theihnghilh ngai lovang u. He hrilen karah pawh hian hahdamin thlamuangin Pathian fak chung zelin kan hun kan hmang thei ang. Chuti ni lo a hrileng rapthlak zia te, a chakna ropui zia te, nikhata mi in an kai tam thin zia te, an thih tam thin zia te, chutiang ang ringawt mai chu kan bengah kan thun reng chuan, chutiang ringawt mai chu kan thinlungah kan awm tir reng chuan, vawiinah hian engkima hnehtu Lal Isua Krista neitute hi Thlabar leh mang angin kan awm ve mai ang. Mahse chutiang kan nih lohna tur atan chuan eng ang pawhin hri chu hrang rawh se, indona te pawh lo la thleng mai thei, lirnghing te pawh lo la thleng mai thei. Amaherawh chu eng ang chhiatna pawhin a a nuai chhiat zawh loh, a tih boral zawh loh nun hi Lal Isua zarah kan chang tawh a ni tih hriain vawiinah hian chu nun thlirtu zawkah chuan chang ila, khawvela chhiatna chakzia lam hi thlir lo ila. Lal Isua Kristan nun min pek hlut zia hi thlir thiam zawk ila, ta chuan hun harsa leh hun khirh karah hian hahdam leh thlamuangin kan awm thei dawn a ni tih hi vawiinah hian hria ila, Lal Isua'n engkim a ngam tawh a ni, thlamuanna min hnutchhiah a ni tih hi i hria ang u. Tin, kan Lal Isua'n Thlarau Thianghlim min pe a kan hria a, Thlarau Thianghlim hi tawngbul lam atanga kan thlir chuan, Thlamuantu tih hi a nihna a ni. Parakletos tih a ni a, chumi awmzia chu thlamuantu, tichaktu, tihuaisentu tihna a ni. Vawiinah hian hlau reng mai, dawih reng mai, hlauh tur zawng reng mai, zam em em reng mai, hlauhawm lo pawh hlau tlat zel mai i nih chuan Thlarau Thianghlim dil rawh. Thlarau Thianghlim i mamawh tihna a ni. Thlarau Thianghlim miin a neih chuan hlauhawm karah pawh huaisenna a chang thin. Hlauhawm karah pawh huaisenna thlamuanna dik a nei fo thin a ni. Ringtute hi he khawvelah hian thlaphang reng renga kan awm hi kan Pathianin min duhsak lo, kan Pathianin a phal lo. Hlau reng renga kan awm te, mang ang reng renga kan awm te hi kan Pathianin min duhsak lo. Chutiang anga kan awm lohna tur atan chuan thlamuantu Thlarau Thianghlim min pe a, chu min pek, Thlarau Thianghlim min pek chu i ngaina a, nitina i chen dun pui peih a, nitina Thlarau Thianghlim nena in len dun duh phawt chuan, i ngaina a nih phawt chuan ralmuang takin, hahdam leh thlamuang takin i awm fo thin ang. Hlauhawm a bo ta tihna a ni lo. Hlauhawm karah khan thlamuanna thar i chang thei zawk dawn a ni. Hahchawlhna leh hahdamna i chang thei zawk dawn a ni. Chu chu vawiinah hian kan induhsak a ni. Chuvan chuan Ho Thlarau Thianghlim thlamuantu hi i dil ang u. Hun harsa min thlamuan turin Manganthlak taka khawvela her vel mek laia hahchawlhna leh thlamuanna, hahdamna kan chan theihna turin Thlarau Thianghlim kan hnenah lo awm sela, chu Thlarau Thianghlim chuan Lal Isua Krista awm zawng zawng kha keimahniah min neihtir thin a, van thlamuanna duhawm tak min pe thin a, he khawvel hi kan khualzinna ram a ni tih min hriattir thin a, hei hi chu lemchan tual ang chauh a nih zia min hriattir thin a. He khawvel piah lamah hian inpui kan neih pawh min kawh hmuh thin a ni. Chuvang chuan vawiinah hian he khawvel ringawt mai thlirtu kan nih chuan kan mang ang ang. Mahse Pathian thil thlawn pek kan hnena awm Thlarau Thianghlim hi vawiinah hian ngaina ila, chu Pathian thil pek kan chenpui thiam dan a zir zel chuan hahchawlhna leh thlamuanna kan chang thei zel dawn a ni. Leh tawp berah chuan kan mamawh pathumna chu. Thawh harh kan mamawh tih hi vawiinah hian sawi tel kan duh. Thawh harh kan mamawh. Kan Pathian thu in a sawi hi a dik tulh tulh mai a. Kan Bible a kan thil hmuh te hi dawt a nih loh zia a chiang tulh tulh mai a. Helai thu hi an en lawk ta ila Timothea hnena tirhkoh Paula lehkhathawn pahnihna bung thum chang khat atang hian hei hi kan hmu a, Tin, hei hi hre rawh, ni hnuhnungah te chuan hun khirh tak te a lo awm ang. Kan Pathian thu in a sawi chu tunah hian a takin kan dai ta mek a ni. Ni hnuhnungah chuan hun khirh tak te a lo awm ang a tih hi tunah hian a lo thleng ta mek a ni. Eng ang mi tan pawh hun khirh a ni tawp mai a ni. Pathian rawngbawltu tan pawh a khirh a, rawngbâwl a rem lo va. Office kai mi tan pawh hun khirh a ni a hna thawh theih lo va. Lo lam a feh duh te tan pawh hun khirh a ni a, a buaithlak zia chu kan hre vek a ni. Tin, sumdawng te tan pawh hun khirh a ni a, khawvela mitin te tan hian hun khirh a her a ni ringawt mai a ni tunah hian. Chu hun khirh chu tu sawi lawk nge kan tih chuan Bible in a sawi lawk a ni. Bible thu hi a dik tulh tulh zel mai a ni. Kan Pathian thu dikna chu kan hmu tulh tulh zel mai a ni. Tin, chumi sawizawmnaah chuan Mahni inhmangaihtu te, tangka ngaina te, intivei te, chapo te, Pathian sawichhetu te, nu leh pa thu awih lo te, lawmna chang hre lo te, thianghlim lo te, hmangaihna pianpui nei lo te, huaikawm bawl te, hektu te, insum thei lo te, mikawlh sen te, tha duh hauh lo te, Vervek te, thuhnu dawn lo te, inngaihlu te, Pathian hmangaih aia mahni lawmna mai hmangaih zawk te, a ti a. Khang ang mite pawh kha tun khawvelah hian an awm ta vek mai tiraw? Kan Pathian thuin a sawi lawk hi chu a thleng dik zel ringawt mai a ni. Tin, chanchin tha Mathaia ziak bung 24 ah khan kan hmu a, Lal Isua lo kal leh dawn hnaihah chuan hun hnuhnungah chuan, Ente u, heta hi Krista chu tih te pawh titu te pawh an la awm dawn a ti a. Chutiang ang chu tunlai khawvelah kan Mizoram khawvelah ngei pawh hian, Ente u, heta hi Isua chu, ente u hetah hian a inlar e, hetah hian a awm e ti theitu te pawh kan nei chho ta mek zel chu a nih hi tiraw? Tin chu mai bakah chuan thil mak hrang hrang ti thei chutiang ang mite pawh chu an tam ta tulh tulh mai a ni. Chu chu Bible in a lo sawi lawk vek kha a ni. Tin chu bakah chuan Setana tan tur zia te pawh kan Bible in a sawi lawk a. Setana hian a ei theih tur mi a zawng nasa dawn a ni tih te pawh kan hmu a, sakei bak nei rum thin angin a seh tur zawngin a phi ruai a ni tih kan hmu a, tunah pawh hian a phi ruai mai a. Kan khawtlangah pawh naupang te te te, tleirawl te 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 thleng pawhin a ei theih dan tur kawng a zawnga a dap a. Ni danga man ngai loh te pawh man in an lo awm ta a, chutiang ang zel chuan hmelma Setana pawh a chang ta em em mai. Heng zawng zawng te hi kan Bible in a sawi kha a ni. Bible hi a dawlo tulh tulh mai a, a dik tulh tulh mai a ni. Pathian sawi chhetu tih te pawh hi a va dik em tiraw? Kan Mizoram khawvelah ngei mai pawh hian Pathian sawi chhia te, Pathian awm ring lo te, Pathian ning ngawih ngawih mai te pawh hi an va tam ta em tiraw? Chutiang chuan kan Bible hi a dawlo zel dawn a, a thil sawi te hi a takin a thleng zel dawn a ni. Lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu kan Pathian a nih zia te inpuang a, lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh tih kan Lal Isua'n a sawi a. Heng te hi a dik zia he kan India ramah te pawh hian heti zawng hian a thlir theiin ka hria. 20 70 80 10 chho velah te khan kan thuhril tam tak leh kan sawi thin tam tak chu kan India ram ngeia Kristian ten kan tawrh theih dan tur te, Kristian te nek chep a kan la awm theih dan tur thu te kha kan aupui nasa thin a ni tiraw? Kan India rama roreltute hian 2021 ah chuan India ramah hian Kristian an awm tawh lovang tiin kan Kristianna hi nuai bo an tum a, thil an ti thei ropui mai sia, an chak em em mai sia, India ramah ram an la duai duai mai a, an thil tih theihna san zia, an chak zia kan hria a, Mizo Kristian te pawh kan zam a ni tiraw? Kan school ah te pawh Hindu thil zir tur te an rawn chhawp a, kan zirlai bu ah kan naupang te atangin tan an rawn la a tiang chuan thluak suk tumin theihna kawng kawng ah Kristian te min nek an tum a nih kha. Kan Good Friday ni te pawh Digital Day tih ten min thlak sak a kan hria a, Christmas te pawh min thlak sak zel an tum a khatiang khan Good Governance Day tih te pawn min thlak sak a, kan Kristian te kut pui te pawh a hming min thlak sak vak vak mai a, he India ram atang hian nuai bo tumin a awm a ni. Kristianna hi nuai bo an tum a ni. Mahse, kan Pathian chuan ti hian a ti, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh, kan Lal Isuan a ti a. He India rama thuneihna zawng zawng pawh hi Isuan a lo neih zia chu tunah hian a va chiang em tiraw? Kristian te chu nuai boin kan awm teuh lo mai tiraw? Tunah hian kan India ram hmun thenkhat te kan hriat a, an chanchin kan hriat ah chuan an Pathian lim ten a chhan a chhan chhuak thei lo a ni. Covid 19 lakah a chhan dam thei lo a ni tih hria a, an Pathian lim nem thlu a, vaw chawrh chawrh mai te pawh hriat tur an awm ta tiraw? Mahse chutih lai karah chuan kan mission field ah te kan missionary te chuan ring thar baptisma chantir tur an la hmu chum chum reng mai bawk si a. Hri an kaina karah pawh zam loin an thawk zel a. Chutiang ang chuan a thawh theih chhung chu an thawk a ring thar an man miah miah mai a ni tih kan hria. Heng zawng zawng te hi ti zawng hian kan ngaihtuah ngai em? Kan Lal Isuan he India ramah pawh hian thuneihna a lo neih zia, lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu kha kan lam atang a nih zia hi a va chiang em tiraw? India ramah Kristianna nuai bo tuma roreltuten hma an an la a, an hming an hming a lar em em mai a, kan India rama roreltute an thuneihna a sang si, thil an ti thei si, an chak si. Mahse, tun hunah ve thung erawh chuan chung thil ti thei leh chak tak tak te chu dem rawn an ni ta a, an chhia an phur ta tiraw? Tuna bik takin Covid 19 second wave kan India ram tuam mek tute phei chu mi thenkhatin an sawina ah phei chuan Pu Modi-a siam chawp chhiatna ti khawp hial te pawhin Pu Modi-a an chhia an lawh ta a nih hi tiraw? A hma lar em em thin Amit Shah kan tih te pawh kan Union Home Minister te pawh tunah chuan an hming leh an hmel pawh kan hre khatin kan hmu khat ta ngei mai tiraw. TV lam chanchin tharah te pawh kan hmu khat ta hle mai. An reh ta ngawih ngawih mai a ni. Heng zawng zawng hi engvang nge kan tih chuan he India ramah hian Isua'n ro a rel a ni. Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh titu khan min ṭan a ni. Kan lamah ṭang chungin ro a rel a ni tih hi a lang chiang ngawih ngawih in ka hria. Covid 19 hri leng te hi kan duh lo khawp mai. A hrehawm pawh kan ti a, mangan thlak pawh kan ti tiraw? Amaherawh chu heng hri te hi lo leng lo ta sela, kumin 2021 ah hian India rama Kristian te nuai bo tur hian kan ram roreltu te hian engtianga chakin nge hma an lak tawh ang le tiraw? State thenkhatah te phei chuan sakhuana in leh phal lohna bill te pawh an pass tawh a ni tih kan hria a. Khatiang ang khan chak takin hma lak an tum a. Uniform Civil Code tiin India ram pumpui a mite chu tribal ho zawng zawng te pawh Hindu dan ang hmanga min hrut rual an tum a nih kha. Mahse tunah hian Uniform Civil Code Kan chunga lek an tum te chu a thawm a van reh ta em tiraw? Engvang nge kan tih chuan Covid 19 hmangin tunah chuan luah lanin a awm tawh a, kan chunga roreltu tha lo tak tur te chu che hlei thei loin siamin an awm ta a, an ngaihmawh em em Kristianna chu ngaihmawh thei miah lovin chuti lam hawi thei miah lo tur chuan tunah hian rorel sakin an awm ta a nih hi. Hei hi enge engvangin nge tun hunah hian kan sawi kan tih chuan kan Pathian thu dawt loh zia, kan Pathian thu in dawt a sawi loh zia, kan Lal Isua Kristan dawt a sawi loh zia hi a chiang a ni. Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh titu hian dawt a lo sawi loh zia, he India ramah ngei pawh thu a neih zia hi a van chiang tak em. Chumi kan han sawi duhna chhan chu he kan Bible hi chutiang tak maia lehkhabu daw ngai lo, dawt sawi ngai lo Pathian thu a ni a nih chuan mitin an thil tih ang zelin ka rel sak dawn a ni a tih te hi dawt a ni dawn lo tih hi vawiinah hian kan hriat tel a pawimawhin ka hria. Chuvang chuan Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thaw har a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni tih te hi muhil thaw har a hun tawh tak zet a ni tih te hi dawt a ni lo tih hi vawiinah hian kan pawm ve ngam em le? Aa, tunah chuan ka sualna nen kan la inthen thei lo a ni tih mai chi hi a ni tawh lo a ni tih pawh a lang chiang hle mai. Kan Bible hian dawt a sawi ngai lo a, a daw ngai dawn bawk hek lo va. Chuvang chuan daw ngai lo lehkhabu hian thawh har a hun a ni, zan hi a ral lek lek tawh khua var dawn ta e a tih chuan zan hi a ral lek lek a ni mai ang tiraw? Chuvang chuan tun hunah hian Bible in a ti a nih chuan chu kan Pathian thu chu a daw ngai si lo va, ho nang leh kei pawh hi thawh harh hma bak kan la ni a nih chuan i tho harh ve mai ang u hmiang. Mitin an thil tih ang zelin ka rel sak dawn a ni a tih hi dawt a ni lo a nih chuan tun hunah hian kan thil tih ang zela rel sak tur kan ni tih te hi inhre thar leh ta ila. Chu rorelna kan hmachhawn hma ngei mai chuan haw u, thil tha ti turin i inbuatsaih teh ang u hmiang, sual hawisan turin i tho harh teh ang u hmiang. Tunlai thil awmzia kan en hian thawh harh a hun hle a ni. Naupang thil tisual chu pa ten an thunun a, an hrem a, an vaw nek mai a, i ti leh ang em, i ching leh ang em an ti a, ka ching tawh lovang tiin tap vawr vawr chungin ngaihdam an dil a. Chutiang anga pa ten an vuak hrep hnuah chuan An sual nawn sak ngam tawh lo thin a ni tih kan hria. Tunlai khawvel pawh hi a ti zawng hian thlir ila, kan khawvel hian vuak hrep a tuar a ni lo maw? Kan India ram ngei pawh hian vuak hrep kan tuar a ni lo maw? Kristianna nek chepna ram, Kristiante tih duh dahna ram, Kristiante hmuh mawh em emna ram, Lal Isua ram zau zel tur dan chah tumna ram, chutiang ang ram chuan Vuak hrep hi kan tuar a ni ve ta mai lo mi? Chutiang a ni nih chuan vawiinah hian tho harh tur kan ni tih hi inhre teh ang u. Sual nawn sak sak lo turin vawiinah hian kan rilru kan buatsaih a va pawimawh zawk em? He kan India ram khawvel pawh hian, kan khawvel pumpui pawh hian vuak hrep a tuar a ni lo mi? Thununna a tuar ta a ni lo mi tiraw? Chuvang chuan haw u, i tho harh teh ang u. Thawh harh a hun a ni. Kan Pathian thuin hun hnununga thil lo thleng tur a sawi te, hri leng, indo thuthang ṭam tla tih ang chi te, chhiatna chi hrang hrang thleng tur te, thil mak thleng tur te, zawl nei der lo awm tur te, thil mak ti thei, Pathian aṭanga chhuak ni miah si lo lo awm tur te, chutiang ang thil zawng zawng chu kan khawvelah hian hmuhin a awm ta. Chuvang chuan he Bible hi a daw ngai si lo a, chuti a nih chuan hun hnuhnung chu kan tunah hian kan dai mek a ni tih a chiang e. Chuvang chuan haw u i tho harh teh ang u. Kan sal tanna chu keimahniin kan hre theuh ang a, kan thawhsan ngai pawh keimahniin kan hre theuh ang. Mi chawlawl te zinga chhiar tel kan nih ve lohna turin haw u vawiinah hian kan sualna thawhsan ila Pathian lam i hawi ang u. Chu kan Pathian lam kan hawi zelnaah chuan he kan khawvel ngamna pawh hi a awm a, He kan khawvel hun khirh leh hun hrehawm tak karah pawh hian hlim takin van lam enin kan awm thei dawn a ni. Fakna hla kan sak thin kha, kan lampui thin kha tiraw? Hun khirh tak te la thleng ang he khawvel hrehawmah. Chutih hunah chuan ringtu zawng zawng te chu van lam hawiin kan leng tawh ang a ti ang khan he khawvel hun khirh tak kan dai mek laiah pawh hian Van lam kan hawi theihna turin vawiinah hian kan thinlung haw u. Sual lam ata ti chhuak ila, kan ngaihtuahna te sual lam ata ti chhuak ila, kan nun tha lo te hawi san ila, van lam i en teh ang u. Kan Pathian lam i thlir teh ang u. Tah chuan hahchawlhna dik a awm a, thlamuanna dik a awm a, hri leng, hri kai mek kan awm te kan awm a nih pawhin chung ang zawng zawng te tan pawh chuan dam lehna chu kan Pathianah hian a awm a ni tih hria ila, Pathian beisei ila, Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh kha kan thinlungah lo luang lut sela, vawiinah hian sual hawisan ngai kan neih zawng zawng te hawisan a, Pathian nen lam hawi zel turin i inbuatsaih ang u. Pathian na thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, kan khawvel dinhmun kan hria a, hun khirh tak te thleng mek a ni tih kan hria a. Amaherawhchu chutiang karah chuan i mite erawh chu chi ai mai lo turin min duh a, mang ang lo tur leh hlau hlawpa thlabar a awm lo turin min duh a. Engah mah mang ang suh u, Lalpa chu a hnai e. Tia kan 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 Bible a kan hmuh ang khan kan Pathian chu kan zingah i awm a, i hnai reng a, chuvang chuan mang ang lo turin nangin min duh a ni tih kan hria a. Vawiinah hian kan mang an lohna tur atan Lal Isua Krista hnen lam kan lo hawi leh a. Beidawng leh mang ang leh hlau a awm ten Pathian kan beisei a, Pathian chu min tidamtu a ni tih kan hria a. Vawiinah hian i hnen lam kan lo hawi lehna te khawngaih takin nangin mal lo sawm la, Lalpa, nangmah, nangmah chauh beiseina nghat a, nangmah lam chauh hawi thei turin kan rilru ngaihtuahna te pawh vawiinah hian i lamah min hip thar sak leh ang che. Sualin min bawh mek te pawh ni thei, sual lam kawng zawh thin te, i duh loh zawng ti thin te mi tam tak kan awm. Lalpa chu ngang zawng zawng te chuan kan hawisan tur sual hawisan a, Thawh sana Lalpa hun hnuhnung a ni tih hria a, hun khirh takah hian nangma lam entute chu chhandamin an awm zel dawn a, chhanchhuahin an awm zel dawn a ni tih hria a, nangma lam lo hawi theuh thei turin kan khawtlang mipui zawng zawng te pawh a tharin nangin min buatsaih leh ang che. Tun hunah hian hei hri kai te pawh kan nei ve a, Lalpa an tan hian kan rawn tawngtai leh e. Tun hunah hian hri kai enkawl mek kan neih zawng zawng te, Hming zawng zawnga hming chungnung ber thihna hniak tho leh kan Lalpa Isua Krista hming avangin damna lo chang vek rawh se, tihdamin lo awm vek rawh se. An hrikaina hmun, enkawl an nihna hmun ata dam tak leh hlim takin rawn hruai chhuak vek ang che. I khawngaihna an tan kan rawn dil sak e. Tin, home quarantine mek te, hrikai hlauhawm a la awm mek te pawh nangin min vengin min hual him la, mal min sawm la. He khawtlangah hian zalenna thar, nangmah hming fak tura zalenna, i rawngbâwl tura zalenna, nangmah chibai bûk tura zalenna, kan hna ṭul ṭheuh te thawk leh thei tura zalenna chu Lalpa nangin min neihtîr leh ngei ang che. Chutiang tur chuan Lalpa i malsâwmna, i venhimna leh i tihdamna te, i kaihhruaina te tun hunah hian kan rawn dîl a che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin chung chu kan dîl a che. Amen.